Chibai leh vek ula, vawiinah Puriniala chhipphir tawnhriat lawrkhawm ngaihnawm em em mai kan ngaithla leh thei dawn ta e. Ka channel te hluta milo eh thlak sak tute zawng zawng chu a lawmthu ka sawi e. Tunah i lo ngaithla ang. Purin chibai le. Chibai le. E hriat kan an cha leh deuh chu i tawnhriat hmun hrang hrang a i tawnhriat kha min rawn hrilh leh teh kan an ti deuh a ni. Aw aw le a ni e, a keini pasal tha kan ni lem lo a amaherawhchu engemaw tawnhriat kan van duh ange kan van nei kan ti dawn nge ni chungah chuan sakei kan tih te keite kan tih te engemaw han hmuh leh a thawm han hriat te ka nei ve nual a Aw. Chu kan sawi dawn a mi ang. Aw aw min rawn hrilh teh. Aw. Kum 1937 November thla tir lam vel khanin ka thianpa Nunsanga nen khanin Mawngkaw luiah khan chak ai meichher chhit te anga tiin min sawm a. Aw. Tichuan Nunsanga chu tuna Bualpuia Pu Lalrinmawia te u kha ania maw? Inkawm ngei deuh mai hi kan nia ni kha mnf ah khan a tang thin a, aah khunglai tut kam velah te pawh kar khat khat zan thim tham a lo riak mai mai kha ania vang khan Lo inkawm ngei ta chu kan kal dun ta. Tichuan Mawngkawlui chu a kawrung te chu leilawng kan han dawk an han khan chho ta a. Kan chho ta vang vang a, hmui kha kan phur chho zel a. Khitah bak pu kan tia Ramlai tui tuikhur kal zel a khu a ni ta Mawngkawlui khu. Tah chuan kan han chhuk chhit ta kha kan man a lo tam viau mai a. Amaherawh chu thawm kha a tha ang reng ta riau mai si a. Khatia thawm a han tha kha ngawi rawh hnuna thawm hi Saki ni bawk si a hei kan bul velah hian a rawn kal a kan zawnah hian a rawn kal bawk si a i hmanhmawh thei langin hei tlem a zawng chu kan man tawh lo maw nei kal mai ang a ka ti a mahse ani khan a min tih dawn chuan ni ching khan min ti daih tawh ang chuan a hlauhawm loh tun lui ka mah te pawh kan ti a kan hmun lawk lawk a rawn kal a min chhiah tur chu ni se chu kan hre daih tawh ang kha ti mai si a. Hna kan han man leh kan han ti leh kha a thlang deuh kan han kal khumi van va thlen hma van va leh khami hnakir kan tih bakpuk inkar lai hawi vel nih ka ring khalai khan kan thlang lamah khan a rawn zuang thla ta theuh mai thlang lam kha hawi ta mai sia. Khai nuna khu ka ti a. Viau mahse ni kha chuan a hlau miah lo ang a ni. Ang viau nge ni e ngaw rawh hrian parin a hlauhawm lo e. Hei hmeichher kha tia an chhia khan kal a, a zuang per ta ta tang erawh kha chuan kan kun ta lo a maw? Kal tha ve ta char char a, van vak an han thlen pawh khan ka thla la muang vak lo mahse tuizuar chhuah kan han thlen kha chuan ka thla muang viau mai a. Sakei chu chiang taka zan thim meichher eng hnuaia ka hmuh a nia, amaherawh chu sapui hian zah an lo ngai ngang a, ka thianpa kha a huaisen em mai a, Nazarah te pawh khan min ti lo ah te pawh kan ngai deuh ringawt a. Eng huaisen hrim hrim tihna a nih chu. Tichuan kum 1977 kum tho Hemi November thla tawp lampang tlai kha an la zo tawh a, buhpui kha an seng tan tawh a, chu chu thleng zawlah khan ka nu khan lo chhuk thla u leh duh leh buh te chu rawn la ve u langin khitah pelte ramah a ti kha Pazu lawma fapa Thankunga kha a tlangval hmelthat vang lai kha a nia. Ke kal teh i kal ang hmiang ka tia Pazu lawma khan nang lah hi a Sunday ni hi pawisa si lo a, Sunday ni kher kher a kal chu a ka tia Sunday ni kan hman rem chan ni ni si a ka tia in hruai chhuak ta. Chuan TK lah chuan kan kal ta Zote kan thlen khan an lo zai bap bap mai a. Dar sawm leh chanve vel a ni Zote kan thlen khan. An kal tha ta zel a, khulai sakei bangla kan han thleng kan han chhuk thla chiah tuna motor kawngpui ni lo kawng chung lamah khuan kal kawng a awm a maw? Hriatthiam dan tur chuan engemaw laia kan thian Padal remah a zuan thlakna kham ko atanga chhuk thlak khan kawn zawl a awm a, chumi kawn zawlah chuan a chho ta a, khalai Sakei bangla a ni ta. Khami sakei bangla tlang kan han chhuak chiah kha kawng chakah khan thing hre kung hnah kalkhang rual vel tur hi a awm a, a che dut dut mai kan ding ta chat a ni. Keng a ineng sawt sawt le ka ti a, ka hre bik lo a ti a, mahse a che a tikhan a han chet hnu khan thawm a awm ta. An han kal leh ta, thawm a awm leh ta kha a rawn au ta mai kha kan tlan let chho ta. Kan tlan let chho kha TK kha tlan chak ang reng sia, TK tawk tawh ka tia. Tichuan kawng laiah chuan kan mu ta, kan thu ta. A chhan chu kawngpui EJS kawng fai nia vang khan ka tum em avang khanin tikhan kan mu ta vang vang a. Tah chuan kan thakhur leh i te kha reh ta deuh maw tih chuan ah thingtang kha ka la a, thingtang tiang keimah ai sei deuh kha ka keng a. Thiap a, kan han kal thla leh ta kha leh a zawng an han thlen dawn khan a rawn bei thla leh kawng thlangah khan aw kawng thlang ah khan a rawn ui thut kha thlang lamah khan a tlan thla kan tlan leh chho leh ta. Va hlauhawm duh awm ve. Aw hlauhawm tawh chuan dar thum leh a chanve vel khan kan kal leh ta chu chuan thawm kan hre ta miah lo va. Aw. Tichuan thawh tan kan cham a, thawh leh ni kan cham leh ni lai ni khan Pu Vanzika ka then zawlah khan a lo zin hlauh mai a bualpui khua kha. Aw. Vanzika rual khan kan haw ta, kan sakei hmuh dan leh a chanchin vel leh khalai vel te kha ka ti khawp mai a. Chuan min ti chiah lem lo khan hin ai chuan sakei hi han hmuh mai leh thawm an hriat hi chu ka tawng ve zauh zauh tih te kha kan sawi duh mai mai a. E, en teh maw? Aw. Sakei Bangla an tih la chhan chu enge an phuah chhan ni ang le? Sakei hian thla khatah vawi khat a tlawh ngei ngei a. E. A bawng seh kha a tawmpui thin a. A sa seh a tawmpui thin a. Entir nan Bangla te pawh sap in riah nan an hmang ang chiah hian sakei khan riah nan tawm nan a hman avangin sakei Bangla te a ni. E e, a ri gu ngang tihna a ni maw? Aw. A hmun leh hmunah chu sakei pawh i tawng nawlh nawlh mai a. Tawng nawlh nawlh mai. Pathian in a veng che a, a khawih lo mai mai che u ni chu a. Aw, Pathian hian min lo veng thin a. Umm. Tichuan kum sangkhat zakua sawmsarih leh pakua hi a rawn inher leh ta a. Tah chuan Pu Lalhmingliana thlam khulai Ngawizawl kawn kan ti nge Phunchawng kawn khulai kawn khu. Ngawizawl kawn. Aw Ngawizawl kawn tuna Daivarson kawng Pu Lalthana tit hmun hemi chhak deuh vel lai zawn khunin ka hria thlam neihna kha maw? Aw. Tah chuan kan riak ta a thianpa kap sang nen hian kan kawng lai chu amah khan kan dil a riak loh a tia kan riak ta. Tichuan zan hnih khat chu kan riak a tichuan a zan eng zan ange chu ka chiang ta chiah lo va, zan eng tik hun nge ni ang sana kha ka bun chiah lo va, a rawn thawm ta mai si a, an tho kha. Saw ding thal lian tha leng lang ka kam kan thu vel a sei deuh hi awm a maw ni kha kan sem ta tah chuan thawm kha a reh ta tuk chuan kan han en ta thlam bul chhak bawr vel kha min lo kal hual a lo nia maw. Tah chuan Pu Hmingliana pawh kha a tuk tuk leh vel kan la haw hma chiah chuan a lo kal a favang chuan Sakei hi awm tlat mai helai velah hianin a buaithlak ang reng khawp mai tih thu te kha min hrilh a, thawm amah kan hmu lo a thawm chauh kan hria chu erawh chuan maw. Chuan Sangha Zakhua Sawmriat kum kha a rawn inher leh ta. Khami kum khanin Bualpui kawng tuna Sakhi tui bur ngaw kan tih thlang lam deuhah khuan kawng kha kan lai a, Sang nen Pu Chawnglingthanga nen kan pathumin kan zo hman lo a chu chu kan zawh hman lo avang khan Chhipphirah chuan kan haw leh ta. Kan haw kha Pu Chawngliana khan a fapa Laldinga tuna Hindi teacher hi maw? Umm va kal ve mai teh vala a tia kan pathum chuan Vanlalsanga nen chuan kan kal ta zingah kan rawn kal a tia zingah kan lo kal chu sawlai a pawi liam kham kan tih thlen dawnah sawn ram lam hawi zawng hianin saza nge aniang sakhi aw ka tia kawng laiah khan a thu a thu a thu mam than mai a. Ih. Zinga upa ber kha chuan kan sa ta nge ka tia dinga kha ka suah dur ken lai kha ka ken tir a, ka va sa ta nge ka tia ka va tlan phei chu ani kei the kha lo nia thleng tur hlam khat a ka indaih kha ka tim te kha mi rawn zuan chiah la rawn ang a rawn hau mai chu. Kawng chung lamah khan a inperh chho ta maw? A lu kha hmunphiah hung karah khan a thuk ru a, khi a til, a til, a til kan ti a ti khan a lu kha a thuk ru a, Sial chu duh lai leh khan kan kap ang. A luhlul hle khat atang khan keite luhlul zia ka hria maw? Kap ngam lo a ni kha chemken kha tawi sia maw? A tirah chuan sakhi vawiin ti tihna a ni maw? Chaza nia maw ka tia aw. A thu a beng a ngawng deuh a nia ngah saw te thu reng chu ka tia ka va tan phei kha ka suah dul ken lai kha ding ah kha ka han pu teh kan sat ang e ka tia ka va tlan a ka va thleng tur kha a rawn leh hawi a rawn zuang zek mai chu ka sat sa mai a aw. A rawn zuan deuh hlek che tihna a ni maw? Fuh ngam chiah lo a ka thiante kha pahnih khan awm a hnung an maw? Aw. Inah chauh chu ni phei la mi zuan mai thei zuan pawh. E anih chu ei teh in kawl ve duh riau a luhlul bawk sia maw? Aw luhlul sia maw chu chu ka tawn hle chu ni ta a. Tin chumi sang ka chakua sawmriat kum tho chuan kan riak ta a Bualpiah khan. Pu Thangzika te pawh kha a la dam lai nia, ani Pu Thangzika inah khan kan leng thin a, ani kha ti tih hi a thiam em em mai a. Tukkhat chu kan zing kal leh pek a Valalsanga nen chuan kan zing kal kha Sakhi tui bur ngaw kan han thleng tur khu a lo tuk hlurh hlurh mai a. Ti zia ka mawn dawn chu aw ka tia vana khan e khaih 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 an ti kha. Ui pasal ina saruh a han hauh ang mai hian an bei mai kha. An tum tha maw ka tia maw? An thu tawp ta mai kha tia kan thu kha. Vana kha khur nasa ta sia. Chuan mau kha ka chu a, mau chu chu keimah ai sang zawk chu ka chelh a maw? Chhan chu ka pu hian sapui hian mahni aia sang zawk thing tuai emaw mau maw ken hian min zuan ngam lo e tih kha ka hriat avang khan amah chu kan hmu lo a mahse khami tal tiang kar vel kha nih ka ring a la seu si lo a kha kha chuan khatah khan kan kal ngam ta lo va sawikham muang chang a lo kal te kha kan nghak ta. Kan lo thu ta reng a tah chuan vana chu nga tinge i va han hlau em em ve i khur nasa bawk si a, Sekhan tlangah fal deuh mai a in i nei awm bawk si riak ngam bawk sia a va mak ve mawle ka tia a, sahu sual ang deuh hi ka nei a, ka khur vel mai mai ni ka hlauh vang pawh a ni lo a tia hlauh loin a khur thei a tin a hlauhawm bawk a ni tiraw. Ni chiah e hlauhawm e. Aw, kei pawh kha a hlauhawm ka ti khawp mai a, amaherawh chu khawm alai hian kan lo tawng zeuh zeuh a. Chuan ka ti thei lam pawh ni lovin khatia khur kher kha chu ka khur lem lo a, mahse nang chu kha i sahu sual a lo nih chu ka ti a. Aw khatiang khan sakei leh sapui keite vel te chu thawm hi han hriat leh han hmuh hi ka nei ve zeuh zeuh thin a maw? Aw aw. Chuan sakei tuibur ngo ah chuanin a thawm a rawn leh in thut chuan a reh mai tihna a mi? He su e a. A ui uiin a a sahrang ken ui dangin a va chuhpui a lo ngur ang hi a ni mai. Ka thau ah hian mi mat tlat kan kal ngam lo reng reng. Kan tan let leh chho a chu khilai kawng kawi deuh bula kawng chhak lama dum phai an siam thin na maw? Lai bulah han kan thut a. Chuan kan awm ta reng a. Tah chuan mi lo kal kan nghak ta mahse thawm chu kan hre zui leh tawh chuang lo maw? Chumi ni chuan tlaiah kan haw nghal ta. Khang vel kha Salam panga ka han tawn chhiat deuh chu ni ta maw? Tin chu lo leh chu Lenkhang zar te hi kan uar ang reng khawp mai a. Sangkhat zakhua sawmkaw kum khanin Ka thenawm pa Pu Zahlira leh Pu Lalrema hi khi tah tui dawn luiah khan chak ai mei chher chhit khan an lo kal ve a. Keini kha van va te ah kan nau Lalte Puia kha ka hruai a, Lenkhang zar turin kan kal ta bawk a. Pu Zahlira chuan kal tih pawh ka hre chuang lo a, keini kha kan kal ta van va te ah chuan. Tah chuan khawnvar tui kha bottle hnih kha kan keng a, tichuan khua kha veng vuk siak an kal lai khan khatah khan lenkhang chu kan han zar ta a, chhuk lam zawng hnih khan kan han zar ta kha kan zar chho ta len riat vel lai chu kan chho ta a, khatia kan han chho ta zel a chu a lo awk a 2 khat chu nghe nghe a. A chuan unau hmel hai pawh kha a la ni chiah lo a mahse kan khawnvar tui dahna leh kan chawfun dahna kan han thlen chuan khawpui kha a ri deuh ta un un mai a. An rawn zing ta ri un un mai lah chuan meichhemna tur lungthu vel a han la vel kha tepuia khan Kan khawnvar tui palang 2 kha an delh keh ta vek mai a, a baw darh ta vek mai si a. Lamah kan nau kan mak pa nia kan kan ngam tlak a ni kha thingkung a han lawn te hi A huk rai ang mai hian i thei em em mai a, a pu chhima kha chhuna te hi a sa thla ve mang lo a, a bawr ah hian a va hlep a, hleh bakah hian a kawihsa bil hian a pawt a, ka tiang khawp a chi rang ri zeuh zeuh mai hi a nia maw? Kha kha a han tih keh tak sia chuan a thim zui tawh se tikhan ruah khan far ta tluk Tluk tan tawh mai sia ngaw rawh te pui tiang a nih te chuanin kan len khan kan suh loh te chuan a thil avang ka ti a nia ti rawh a ti a. Kan tlan that a, len chu a sam pawh kan sam hman lo, ruah kha ri hum hum ta mai sia ti khanin mi kha rawn khawvar tui chhit tur kan nei bawk si lo, mi kha rawn pun ta nar a, a ri hian a ri hum Leng kha ka pawt phei miah miah a, a pal tang kha kan paih a ti khan ka hlawm a ti khan ka ti a ti khan mi leng khan min lak hman kha ka hlau sia a ti khan he ka maw ti ti chuan ka in pawt zo ta hram a ti kha rawn lian a thim ropui mai sia ruah sur laia zan thim hi a lo thim khawp mai. Thim duh khawp ang. Kan kal lei thei lo ti chuanin Kan mai mihring hian a eng zawk a maw? Kan mai mihring bawk hi a eng zawk a ti khan kawl an phei a, kawl a phet eng rual khan kawl a phet vek leh khan ka han kal leh ta. Bawk vang vang a. A mang an thlak duh dawn ve. Nasa se ni khan a thim bawk sia. Rual sur tak tak chuanin mai mi chhing lang mai mi chhin khanin rin ta pila eng zawk. Aw aw. Men chuan a tih theih loh. Thla chuan engemaw tih theih chuan kawng tum chu kan man ta. Kawng tum kan han man chuan kawngpui tlang dung nuam deuh kan han thlen chuan Kawl pe karah khan a lo eng deuh ruai ruai ta. Chung khitah sihpui pek an han thlen chuan kawng te kha chu a lo fai na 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 kha chu chhum te kha a lo kiang deuh a, khawm lai lai arsi eng karah khan a lo ti deuh ta ruah mai a, a hrehawm khawp mai a sawi phak hi a tling a. A tuk leh zan vel chuan Kan rawn sawi khawm a, ni Pu Zahlira leh Pu Lalrema kha tui dun lui a, an chakai mai chher chhit kha ruah mi huat awn kha a sur ta si a, buk te tak te ah hian kan tawm a ti. Zira chuan tui kha rawn lian bawk se tui dun lui kha kan thu ta ngauh Ngauh mai sur rei si a thim bawk si a ti. Nualh bai zawng zawng kan ti hlo vek mai si a ti chuan khua kan vak nghar ta kan nghak var ta a ti. Khua han eng chu kan tho tur chu ka tho thei lo ka let tawp mai a ka kawm reng mai rei deuh a ti. Ka ti a. Keimahni chauh pawh kha kan lo ni lo a maw? A mang an thlak duh dawn em mai chutiang chu a. Anmahni te pawh kha khatiang khan an lo awm ve tho mai ka. Aw. Aw. Khatiang vel te kha hrehawm lamah chuan kan tawn te a ni a. Thil dang deuh mahni khanin Pudi sana lunglei lampanga a tun hma mi hlui mi lar tak chanchin te kha ka lan sawi liam luam a. Khatah khanin Bualpui khuaah khan tun hmain an awm ni awm tak a ni an sawi hmangin. An nufa khan an awm ve deuh thin a. Ani kha di chhana hleuh hleuh ma hleuh hleuh ma nikhatah Meli Benga kan kal fia fia di chhana di chhana. Lunglei bawrhsap pawh ka hlau lo, di chhan a ti thin kha. Khan in lek va kawl thin a ti khan. Rep mai tlai khat chu a nu kha a ti lungawi lo deuh a, nu khan a hau deuh a. Var hian kan kit anga in hi kan kit thluang a delh hmiah che mai lo. Nu neih hi ngai hlei nem ka khit dawn a tia hreipui hrei tlan kha la a han chek vel ta ti khan a cheh lai khan hreh khan lo haw a Pudi i ni kit dawn elo aw kit dawn ka nu hi ka kih hnan dawn a thi dawn zainah naktuah kan phum ang chek vel ta ti lai chuan Pu Saithuam an tia mah lum a kha maw. Haw vai vel kha rawn pet tauh tauh mai a, Ni tha nga ti nge kha te che vak vak mai e, ka nu hi kan kih hnan siah mai deng ka ti mai le, kei mi huaisen te chuan le e i ha tawng khaw hi keimah kan cheh pui ang che a ti a ngawt, ha ngawt rawh ka cheh pui ang che i ha tawh ang a ti a, Pu Saithuama khan hreipui kha a chhuhsak ta, an har lak ta hleih hleih mai che ni khan. Ni chuan, I a mi, i a mi, hei tih vak vak mai. Aw, ka ki dawn hian lo mi, ka ki thluang chu i nu chu. Va han a em em ve le, a ti a ni awm e. Chuan, Saithuama hi mifing a bawk a tia, mi a lo ni, mi a tak a lo ni. Te kha a ti ni awm tak a ni Pu Dihchhana chuan. Tichuan thlarau hlim leh lawmna kha a chan hma khan lam te hi a en thin a. Lam hut hut mai bazar velah khan inkhawmna khan khatia han lam hut hut ta chu nu pakhat khan Pu Dia chu a pawt lam ve ta a. Han pawt lam ve kha a bawp kha beng thleng thleng khan a khai ta mai a, zai a piang mai khan a lam ta mai a, Sunday school i kai ang u tih hlan sak pawh khan a lam ta zel mai a. Min va han hrilh har mai mai ve le, a lo nuam em. a lo nih helh helh mai hi lehlam te chu le. A ti a, aw. Sunday school kai a, Sunday school i kai ang u tih hlan sak pawh khan a lam a lam mai an tia lo awm avang lai chuan maw. Aw, hetiang khawp ah aw Pu Dihchhana kha min a men lo tak a lo ni a. Tin, tun hma Second World War kan tih indopui lai khan Mizoramah hianin thlawh theihna kha jet fighter kha a lo tla nual hlawm mai a. Sangkhat zakua 42 khan October thla vel khan Thalhrang ramah khan jet fighter kha a tla a. Chuan Ainak ramah pawh khan kum 1943 vel bawk khan a tla leh bawk a favang vel lai tho bawkin. Tichuan Minpui ramah pawh hianin January 21 1944 vel khan jet fighter kha a tla leh a, chu chu Second World War kan tih indopui pahnih vel mai bawr kha a nia maw? Tichuan Khantlang ramah pawh khan 1944 khan a tla a, chumi Khantlang rama tla te phei kha chu hmana kan kal tum pawh khan kan en ve keini pawh mahse a thira te khan la ti khan la then kual vel a ti khan eng emaw chen chu an la tunah khuan a engine pui te chu la awm a maw? Lak hleih theih loh rit deuh maiin. Tichuan Saisih ruam kamah sawn Lui chhungah a tla bawk a 1944 thokum tho chuan. Tichuan Mampui ramah hian January ni ruk 1945 hian a tla bawk a. Tichuan kan sawi tum tak a chu Vuakmual ramah hian April 1944 khan a tla a. Mizoram kha Lunglei kha SDO khan a la awp lai nia DC kan la neih hma nia Sub Divisional Officer tih kha a ni ta. Tah chuan SDO order ah khan thlawh theihna te, jet fighter te, ah sap sipai reng reng an mang ana eng emaw tanpui an ngaih chuan tanpui tur a ni tih kha notice ah khan tarin khawtlang hmun hrang hrangah khan An chhuah ta a. Tah chuan Vuakmual ramah chuan Vuakmual pa pakhat khan thlam a kawm lai tak khan ka vapah khan a rawn tla a, a ti. Tichuan April sang 1944 a nia, a khua kha lum bawk a buh tuh chho vel lai a nia, ka fe a, a rawn ri rum rum mai a, mahse van nei siam khan a rawn in dive thla ta a, thawh theihna chu vau chhung leh lamah khan a tla a ni kha rawn zuang chhuak hman a, ka chhe rawp mau bulah chuan parachute kha a inkhai ta a, a ke khan lei rap che che a, ka chu chhan ta a ti. Khatia ka chu chhan kha a hah khawp mai a, kan chho dun ta thlam lamah chuan, tah chuan ka thlam lam thlakah chuan a mu zuah mai a ti. Khatia han mu zuah mai kha han muhil vang vang a, a han harh hnu chuan tui thawl a tui kha mi rawn dil a, an in ta khawlh khawlh mai a ti. Khatia in khawlh khawlh hnu chuan khawilai nge thianpa Lunglei khawpui an tih hi a awmna ti ni ngei hian ka hria min zawt a ti. Chak tum khan mi zawt a, naupang lai khan pawl thum vel kha ka lo kal ve ting a, a eng emaw mai mai chu ka hria mahse ka hriatna kha a tlem tawh si a. Sawi rawh, khawi lai nge Lunglei khawpui awmna zawn vel lai kha mi ti ni tur a ni a ti. Chuan kei chuan ka sap tawng thiam zawng zawng leh ka vai tawng thiam zawng zawng a kan phuah chawp ta leh khan kan ngaihtuah ta, kan mai mitchhing a kan meng leh awr a, a darah chuan kan kuah ta a ti. Damthlak atang chuan chhim lam chu kan hawipui ta a. Sathi, i dar rasta hian i go i go anga pani lei i si anga lung lei i si nang ka tih chu a bu ve nghat nghat mai ni a ti. Tah khan aw cheng sawm nga tlang kha min pe a. Huara riu khan ti leh ta a Sathi, i dar rasta hian i go i go anga pani lei i siang a lung lei i sin ang ka tih chuan tichuan kan in bai bai ta a kal liam ve ta lung lei chu engemaw ti tih chuan a thleng chho ve ta ti. Khatiang vel khan vuak mual pa pawh khan sap sipai vai kha chu lung lei kha lo hrilh ve thiam a ni engemaw ti mai mai khan maw? Sap tawng leh vai tawng te kha a han chawhpawlh vel ta a ni. Tichuan thil pakhat leh Assam Regiment kan tih hi tunhma chuan rum lian a kan tih kha a lar khawp mai a. Rum lian a kha a engemaw mi danglam tak kha a nia, a danglam em avang khan A pheikhawk siai dawn te pawh kha but leh lamah chu a hnawih ral vek a, a hnawih ral vek avangin an han pariat khan ngatinge a rum lian i pheikhawk lehlam chauh kha tle a, lehlam kha tet lo an tia, a siai khan a daih lo a ni a tia. Sipai hian siai pawh bawm hnih an dawn phah te an tia ti ti mai mai a nia maw? Reh ve chiah lo a mahse Pu Rumliana kha a la dam te pawh in an sawi deuh a thenkhat hi chuan tichuan vawi khat chu a sipai chhuti kha a chhuti kha thla khat dawn lai mai kha a tlai ta si a. An hotute khan Rumlian ang ti chiang e, i chhuti kha zo vek tawh si a, thla khat lai mai I han cham ta sia hei Mizoramah eng nge awmzia tui a lo lian a tia aw thal laiin tui lian ngai mi nia mak deuh kei bawk a vawi khat hriat na chiah ni a ti aw lai khan tui kha a lo lian a niang mi danglam tak leh mi mak sak A, Barik bulan ek te pawn a thenah lehkha a dah, a thenah hmawlhte a dah, a thenah palang a dah hmun thuma e a, a ek chhuak si kha. Hmungliana khan thil chhuah tak avang khan hmawlh thel a dahna kha ka ek a ni a ti a, palang a dahna kha Hindu pa ekna a ni a ti a, lehkha a dahna kha Samis pa ekna ka sipai ka thian ta ho a ti a. Chauh pawh khan sazei lo khan a thian nen khan an sazei phah ta a. Zel a, vawi khat chu an commandant ui kha an ei ru a, an ei ru kha commandant khan a hriat tak avang khan sazai kha a pe dawn ta a, tah chuan Rumliana khan sap Mizo ho Assam Regiment ho hi An sual lutuk a, keiman kan ha vanga a vuak pawh ka vua anga tul i tih chuan keimah hi min hrawk tir ta che ti e tha khawp ang Rumlian, nang in hrawk hlauh ang che a ti a. Chuan Rumliana khan a thiante ho zawng zawng kha hrilh lawk vek a, nakinah sap ka tan dawn a, ka hrawk dawn cheu a, hei a ui kan eiah khan sazai min pe dawn a, chuvang chuan nui miah lo ang chu, tumah nui awih miah lo ania aw, nakinah tia aw le tia. Tah chuan Assam Regiment misual deuh ho an tit ho, ui ei ru ho chuan an ko chhuak ta, barik tualah chuan an ding tlar ta. An commandant sap khan hruipui hnang tah chair ah khan a thu a, a hmui bul khan a tuai a, ah tiang kha keng a rum lian ah khan hruipui tiang lianpui mai kha sap khan an pe an vilik vel ta a. Mizo sipai Assam Regiment zawng che ho hi maw sap Commandant ui ei ho hi vawiin kan hlap dawn teuh a ni. A ten vir vel ta ti khan aw ngai tha rawh u. Assam Regiment misual ho Commandant bacha ei ho mar ho hi mahse lungngai suh u ka hrian teh u. Commandant hian uite dang a la leh anga A vulh tha vang a, giu ten a chawm ang a, a thau that meng mawng laiin langarah kan talh ru leng a, giuin mawm deuhin kan ti leh dawn nia, Sha la beng chut mi zauh a Saddam Assam Regiment hostile ho an diah. Mawng nen khan zo tawng a hauh kha hre tawh si lo, vai tawng kha tel bawk an bu leh nghut nghut thin, a tha a tha a tha, Rumlian a tha he a tha he, aw sap. Mizo Assam Regiment Hostal Bacha Swarga Marega aten mawng tam a hanan va dawn vel an tin vel. Engatinge commandant ui hi a hriat loh hian in ei ruk reng reng? In zak lo ami? Vawiin hian a sazai tir dawn che u. Tun lo pawh a sazai tir dawn leh che u. Mahse e, lungngai suh u. Ui dang an la leh anga, a lak leh kha an vul anga, thau deuhin a ai thau zawk khan chu chu langdarah mawng tawkin gimin kan han ei anga puar lutukin A pawi miah lo, Sala Ben sit, Mizo a sawm se men ho, misual ho, an ti. Hrethiam a ti an ti a maw? Umm, an hotu pa chu hrethiam chuang si lo ni maw? Maw hrethiam si lo kha. Khatiang vel te kha nia, an duh tawk rih dawn emiang. A pawi hlei nem. Remchang dangah te pawh nia kan la inkawm leng a tiraw. Ni e, ni e. Hetiang khan duh tawk rih mai la. Umm umm. Awle, a lawmawm lutuk e. Purina tawnhriat i ngah hle mai a, thil thil chhinchhiah mi tak pawh i ni a hei. Mizorama thlawhna tla a pui te, jet fighter te, helicopter zawng zawng te i lo hre vek mai hi Mi thil chhinchhiah mi tak a ni a, inkawmna hun tha tak mai min pe a, ka lawm lutuk aw. Aw, e kei pawh ka lawm e.